kumsang khazakwa somruk panhi September ni somni panga chuan World Heavyweight Title Fight nei ania title gold mek tu Floyd Peterson chuan kumsom thuma upa Sonny Liston laka chuan a title chu hum him ngei tumin nasa takina beya minute ni le second rukna chuan Peterson chu neck hook ni ta in Sonny Liston chu World Heavyweight Boxing Champion thar anita ani anu kumkotnu kumsang khazakwa somsari pakhat January ni nga ania Liston anu puipo chu azin na atangin aron hoa a pasal chu ni tam tak chung abiak thei to lawa wangin angaya tha to lo hle ani mutna pindan avakhen chuan Sonny achu azang thal zonga khuma alo mu apua alo thi der to ani official a thi chan an puan na chuan drugs overdose ania mase a thian tele achung khat laina te chuan a thi chan hi thil dang wang ani an ring tlat ani ruilawati ngai ompo ka shilo ti se chuan ka shingei nge yang a edik lo shim shim bokani Liston hian mel mane ti ka chiang ani a mel ma ti jinga mi pakhat chuan khatani ti hi karin dan burani chuan karin dan chuan pakhat mai chuan ati karing lo boka mitam tak anin rol nge karing ahun laya boxing khovela rorel tu chuan boxing khovel po abara khai hle nge heya a thi chan hi chiang taka Chhuichhuah ni lem lo ma sela an rim dan pera chuan Liston hi an thata niang ti hi nia ne na chang tu chu atuar tu alo ni ta ani he thon thu hi kumsang khazakwa somli palia wa sa changa in tran alo ni to reng mai Sonny Liston hi atet laya chang to in ti tu da tok thina nia kumsom pahni mi ani lain Liston a chuan St. Louis chu a chua sana mase chu mi atang chuan Liston a hringnun chu in thlak Danglam tai chu chuan lung in adai tir ta zo kani ani kha chuan atun manuna han chuan tur engma anei lem lawa in ti siak na po adel tam lo khop mai Liston a chuan kumsang khazakwa somnga atan hun chung tur chu atling thlata jeila atan chung hian Liston a hian boxing lam azir char mai ani anu thlasom hi pakotnu a chuan azalen tak tak ta kumsang khazakwa somnga pathuma chuan boxing lama ne na ron chang chhota zerin ami ma chon somthum jinga somni panga te chu aron knock out ta a kumsang khazakwa somruk pahni alo her chua chuan heavyweight title chu thei khopin aron invor chhota ani fighter jinga chuan a thaber pol ani ngeya ani hi chu midang lambi kani Peterson a hne hnuwa po adin mun chu la hum him zelin ne na aron chang chhota zela mase Mohammed Ali apma aron din hnuwa chuan ani point atlin ta big lawa around rukna ain tuk dok ta ni Liston a hi awang lai hian Las Vegas a oma titia an soidan phei chuan zuwa in na sa hlea boxing lama referee ni chin a thian pa David Pallen hian an indun na sa le zuala ni Liston a hi mi hriat thiam har tak mai ania mania om te khanua matiin mi bula om tam lawa masela abula om khachu anuam thawani kumsang khazakwa somruk pasari alo her chu chuan alian a title chu aran chu sakta a mase Liston a po chuan boxing chu la chhun zom zela tum thawa thataka training zelin chakwenar nen po anin pachona an pahni hian heavyweight title lo la ve to anni an soidan chuan enjoy chinten Liston a hi chaklo ngei turin an du ema anin bei mani ni alom tia chuan Johnny ale Liston ate chu anin huwa a thian pahni te po a hmel hriat tir nge ani karin dan chuan Liston a hian engma hlau anei lo nin ka hria heng mi te hian chakan nena achan theidan tur pon an zonga an hotlin theidan tur per chu Liston a hi ruwa manna nei puiani kumsang khazakwa somsari chun ni somhi pakua alo her chua chuan New Jersey khopuya chuan Liston a chuan din hun thara din le theina chance anei le ta akong dal tu ber chu chakani Guys, it's Sonny. Everything's okay. Go to work on the guy. Well, around ruk na thleng chuan engki ma pa ngai veka mase round ruk na chuan ka thil hria du lo le makati mai aron thleng ta
Liston at chuan hepa hi ka hnek hlau to ti thu min hril tatlat mai ani around ko ana anin hnek thleng to ti a chuan Liston at chuan atum pui pa chu an hnek hliam na sat to ema wangin an ti top ta ringota Liston a po chuan a title hlui chu anei le le ta a ma se chu mi chuan anun chu atiral ti ta thung ani kum sang kha zakwa somsari pakhat January ninga a chuan Liston a chu anu puin thi in a charta a nu chui thiam ten an chui danin a chauka a chuan heroin phun thum an char bela arwang bula po chuan syringe an char tel bokani heroin le syringe kan sarwa hian overdose in athini in a hriat ani autopsy report a po aban dinglama in chiuna hnu pa pu ania official report in atarlan dan chuan Liston at chu heroin a ain chiwa wangin athi ti hinia mase makde umain ataksa chuan heroin tlem te chau pu ani thungani ataksa khan arui thau chu tlem te chau mu ania khatiang zat lek khachu thi pui tham ani lo ani athi ma thakhat ala om ti a khan Liston a hi car accident wangin damdoi ina a oma aban dinglama chuan damdoi ina om laya an chiuna hnu pa po ala om ani What happened to you? You bumped the car. an chiulu na hnu pa te po min hu tir veka kala sherengani I thale ma yang tin ka nema engma ngai thalo na turom lo ti thu te po ka soi he he ni Mr. Liston hian dam lo hi lau em a a chan chu chiu hi lau berani a thei sham chuan kum pela tum china mishi sel takani a lungai de shi am tu mel po atangai reng reng lo ni karin dan chuan khati lai khan Liston a hi sumlama apa chiang reng box sia eng mo an tiam te po ni mai theiani amai ro chu Liston a hi visual te tha du li sha lo tel ta po ni sela engtim nge hnu ma om mi lo in an tha theyang an rin dan chuan an trai ro yanga tur mangin an trai lumanga chumi hnuwa ataksa chuan rin tel turatan heroin tlem an chiu lu ta niang tin ngai dan an neya engpo chu ni sela Thilmak tak chu ni engwanga thi nge mi tha ni ta sela engwangin nge an thari ngodang tun thlengin Liston a thina chungchang hi Thilmak ala ni rengani shi om ka ti a om dan po ka thiam lo ni tok mai ka tan chuan van pre chi mani ringot ka tan chuan mi tha top kho ka ni a min ti lim tu berle ka pangai berani athi atanga kum tam tak liam hnuwa po athi dan dik tak hi chui chian le soi chian na engma om lowa tun thlengin a chung te le a thian te chuan he Liston a thi na hi chiang zo ka hriat an la bei sei rengani